tuntum chuan matrices kan ziranga masa in matrix chu engti nange matrix chu a rectangular array of mn numbers in the form of m horizontal lines kha called rows horizontal ni chuan tiang ho tro hetiang ang line zong za thi m tina n vertical lines called columns column zong zat kha culture chara n columns tina ni boka is called a matrix of order m by n written as m cross n matrix kan ti ta a chutiang chu n tirnan row 1 n tirnan row 1 row 2 row 3 ta se column 1 column 2 column 3 ta se tro tlahi element pakhat theu column 1 column 2 column 3 kan ti mi khani chuan element hing zayam khan ni thum li nga ruk sari ret wa tro zia chu he matrix a hian he matrix hi 3 rows 3 column tina ne tro 3 rows 3 column ani chuan za chu rectangular array of 3 into 3 numbers 9 numbers having 3 rows and 3 column tina ni ta ni lo chuan example dang pile taila 3 rows 2 column ani chuan he matrix hi 3 rows 2 column engzang he element za tur pathum vai hi paru 6 elements don tinani tro khati angzel khan matrix chu kan soi fi thina chuan matrix a mn ti te hen lo de not taila chu m cross n matrix the time is your don taila a11 a12 a13 column za tur chu a1n tro la hi second row 21 22 23 a2n culture chara row za tur chu m rows kan ti khatro m column m horizontal chu rows a m1 a m rows 2 column tina a m rows 3 column kalzela a m rows n column tro ni chuan chu rectangular array of mn numbers having m rows and n columns kan ti kha hetiang hian generally in kan ziak thei ani a 2 rows 3 column a23 ang chi hi ziak don taila a11 a12 2 rows 3 column tro 3 column thumna thleng amang a21 a22 a23 chu 2 rows 3 column tro 2 rows 3 column a11 chu first row first column a12 chu first row second column a13 chu first row third column a21 chu second row first column 22 second row second column 23 second row third column khatiang zel khan chawani construct a 3 cross 2 matrix whose elements are given by aij equal to I plus 2j 3 cross 2 in chuan 3 rows 2 column ti na ni ta a chutini chuan dan tur chu 3 cross 2 column matrix chu a 3 rows 2 column tro a11 a21 a31 3 rows tro 2 column ani chuan hen a11 to a12 a22 a32 3 rows 2 column tro 3 by 2 matrix lo ni ta chu tiang chu construct tur lo ni ta element chu heti hian zon tur ta ni aij in I plus 2j luk chuan a11 chuan 1 plus 2 into 1 chu 1 plus 2 3 a12 chu 1 plus 2 into 2 chu 5 a21 chu 2 plus 2 into 1 chu 4 a22 chu 2 plus 2 into 2 chu 6 a31 chu 3 plus 2 into 1 chu 5 a32 chu 3 plus 2 into 2 7 I le j I han I plus 2j a1 a31 ni chuan a31 I 3 plus 2 2 j I 1 tro 3 plus 2 1 kating zel khan chutiang ni chuan therefore required matrix to a equal to 1 1 chuinge 3
1 2 chu nge 5 2 1 chu nge 4 2 2 chu 6 tiang zel khan 3 1 chu 5 3 2 chu 7 chu kan matrix du kha alo ni le ta ni adot le chuan various types of matrix kan enanga various types of matrix a pakhat na chuan raw matrix ania raw matrix a chuan matrix having only one column only one row khat chau nei ho kha raw matrix kan ti chu nei example a chuan entinan 1 2 te emo 1 2 3 heng ho te hi raw matrix kan ti khan mai don ni chuan column matrix a omle a column matrix a chuan raw matrix ang che khan only matrix having only one column chu example a chuan 1 2 emo 1 2 3 tiang chi kha column matrix kan ti chu ni ta hi a11 kan ti kha hi a21 hi a31 kha tiang sel khan no zero matrix ani chuan a element zong kha zero ni vek don entinan 2 cross 2 matrix a 2 row 2 column mo ni chuan a element zong kha zero ni vek tro 3 rows 3 column ang chia po 3 by 3 matrix anga po mo a element zong kha zero ni vek chuan zero matrix ani le maya ti chuan adot le chuan square matrix kan ne square matrix a chuan square ani ang che khan same number of rows and column same numbers of rows and column an ne khan square matrix chumi chu ta hian entinan same number of rows and column chu 3 by 3 matrix kan ti ang chi kha a row omzat le a column omza khainang che tro a kha example pakhat na example 2 a hepo a row omzat le a column omzat ai nang che tro 2 ve ti ang chi kha square matrix kan ti chu nia ti chuan diagonal matrix ve chuan diagonal matrix a chuan entinan square ilo nei ta square nei chuan emo rectangle nei chuan a diagonal chu hi tro emo hi a diagonal tro ani chuan khatiang ang che khan diagonal matrix a chuan khatia ang deuh che khan diagonal matrix a chuan a diagonal element chau hi non zero nianga a bak zong chu zero ni vekang tiang chi hi diagonal matrix kan ti chu ni diagonal element che hi non zero nianga a bak chu zero ni vek tiang chi te po hi diagonal matrix kan ti khani vek ani unit matrix a chuan 2 cross 2 ta se a diagonal a 1 omang 3 cross 3 ta se a diagonal a 1 omanga a bak zong hi 0 ni ang khati ang chi kha unit matrix kan ti chu ni le maya ti chuan matrix a hian matrix addition le matrix multiplication kan ne a matrix addition a chuan A hi 1 2 3 4 ni se B hi 5 6 7 8 ni ta se A plus B chu corresponding element thau kan belang chumi je chu A11 le B11 lai hi kan belang mo 1 plus 5 kan belang chuan data hi lai kan bel le chiang 2 plus 6 mo data hi le hi kan belang tiang zel khan 4 plus 8 chu enge 6 8 10 12 hei hi A plus B chu ni chuan A plus B hi bel thei tur chuan a row column khatiang kha nge entia kan soi thin row column a order mo order must be same matrix si bel thei tur chuan a order kha a in anangai tina entinan ta hian 5 6 7 8 9 10 ni ta se A le B hi bel thei tami elo achan chu 9 hei hemi hi order hi 2 cross 2 tro 2 row 2 column hei hi 2 row 3 column tro order khain ang tami elo chu wang chuan matrix si bel thei tur chuan a order hi a in anangai ni let A equal to 2 4 3 2 and B equal to
1 3 minus 2 5 nita se a plus 2 b zon tur ta se eng tinge kan ti ang a chu 2 4 3 2 ni maya chuan 2 b chu 1 3 minus 2 5 chu omzia chu 2 4 3 2 plus hi tiang ang multiply hi 2 hian a vai na multiply vek don 2 into 1 2 2 3 6 2 in minus 2 minus 4 2 5 10 ni chuan he hian atluk tur chu 2 plus 2 chu 4 4 plus 6 10 3 minus 4 minus 1 2 plus 10 12 tiang zel khan matrix addition problem kan chok thei dawn ani chuan adot le hian transpose of a matrix kan neya chu a definition sai do alovin a example mangin entir le mai taila 3 4 transpose kan ti chu transpose of a matrix a ti taila chu a prime tiang hin kan chek mai thina ni chuan hei a ni chuan a transpose chu a ro zong hi column aron tang 1 2 3 4 kan sa thiamang tro entinan a hi a11 a12 a13 a21 a22 a23 ni ta se a transpose tu chu a11 a12 a13 aro zong hi column aron tang a21 a22 le a23 tiang zel khan transpose of a matrix hi kan ziak thei bok ani matrix multiplication kan endo nga a hi ate beratang a simple beratang tiang a 1 2 1 2 vel tila b hi 2 3 3 1 vel ti taila hemite panni hi multiply don taila a into b chu a b te pokan ti mai thina mo a le b hi multiply don china a definition sai lewin a problem atang in ting halila hriat thiam ol mai thin hele he kan multiply ang hele he kan multiply anga plus hele he kan multiply ang 1 into 2 chu 2 tro plus hele kan multiply a hele multiply 2 into 3 6 next hele multiply ang a1 3 1 le 3 multiply to 3 chuan a hma miang che khan hele kan multiply 2 into 1 2 tro chuan hei hian hemi column hi multiply puya tro chuan adota chuan next row om ve tur thung chu he row hian he column ni te hi multiply ang chu 1 into 2 2 plus 2 3 6 1 3 3 plus 2 into 1 2 tiếng zel khan chu 8 5 8 5 rồi kha answer tu chu ani mai ta ani Andot le hian order tam deuh hlek 3 cross 3 matrix multiply don taila tiang a hi ta hian hi 3 cross 3 3 cross 3 mumje chu 3 row 3 column ti kan sai vi vek to kha tro a b zong le donang a b kan zum don chuan enti kan ti ang ma miang che khan hemi row hian hemi column hi multiply phei vekang tro hemi row hian hemi column hi multiply chuan hi ta hian a11 lo chawang tro enang 1 1 1 2 3 6 3 1 3 kha
first row first column tur atota hemi row hian hemi column multiply ang 1 1 1 2 1 2 3 2 6 tro dot lia 1 2 2 2 0 0 3 1 3 chuan kan zo tro ni chuan hemi row hian ti liang 4 1 4 plus 2 3 6 plus 1 tro multiply 4 1 4 tirang te wang true kan hmu thiam to tho ka ringa 4 2 8 2 0 0 1 1 1 chuan adot lia hi kan zo hi kan multiply chuan hi ne kan multiply liang 1 1 1 3 1 3 3 1 3 dot lia 1 1 6 dot lia 2 0 3 tro khang ho kha kan bel chhuat chuan kan matrix duber kha ron chuak le don ta ni 9 10 dot lia 6 7 8 9 dot lia 5 11 dot lia 8 dot lia 9 dot lia 7 dot lia 8 dot lia 5 tiang zel khan matrix multiplication hi kan chok thei don ani matrix multiplication kan soi line matrix hi antinan 3 cross 2 matrix ni ta se matrix dang le hi 2 cross 4 matrix ni ta se ain multiply thengem ti kha khati ang chi a khan multiple choice ron chuak thin kha om beta matrix reng multiply thei tur chuan m cross n b hi n cross p ni ta se hei hi a row a column n hi a column tro chuan hemi column le hemi row hi a in an nge ngai ti na chuan ta hian a row ama sar zok row le an nung zok column za thi nang che tro chuan n ti na kan lo thai chimana kan record line kan record na alo in record lo pala a 3 rows 2 column a 2 rows 4 column ani chuan a chuak tur chu a 3 rows 4 column a chan chu ta hian in lo verify ang ta hian 2 rows 3 rows 2 column example hei hi nia chuan 2 rows 4 column example chu hei hi 2 rows 4 column tro a chuak tur chu a 3 by 4 a 3 rows 4 column ani em ti kha in lo verify ang chuan chutiang che chuan in general a m cross n b n cross p ani chuan a hi matrix of order m by n b hi matrix of order n by p ani chuan order chu hei hi a column zat le b a row zat in an che chuan matrix hi a multiply thei zel ti na chuan a order lo chuak tur chu m cross p ani ang chuan a hian 2 cross 3 b hian 4 cross 3 lo ni ta se a multiply theng em a multiply thei lawang a chan chu 3 le 4 hi ai nang tlat lo a masa a column zat le a dota a row zat hi ai nang tlat lo 3 le 4 ai tluk lo tro chu wang chuan a le b hi a multiply thei lo ani multiply thei tur chuan tiang kha in mo amasa a row zat le a hnunga a column zat hi ai nang zel turani ti kha kan sei to a ti chuan matrix multiplication a chuan example sang kan duang kan lo chok thei don ani problema a hi hei min lo peta se a square plus a square minus a zon tu lo ni ta se hemi a hi a square ni chuan a into a ti na ni mai mo chu 1 2 3 4 le 1 2 3 4 in multiply chuan inge chokang ama kan multiply ang che khan 1 6 7 tro 1 into 2 2 into 4 8 10 8 plus 2 more 3 1 3 4 3 12 12 13 14 15 chuak tro 3 2 6 4 4 16
16 le 6 kan bel chuan 22 tro hi a square ani nin chuan a square atangin a ipai chuan therefore a square minus a will be equal to hemi hi ka hmang ngal dei don hun he lo nan 1 2 3 4 ani ta chuan chu ta tanga ipai chuan pai pa ngai ang che khan corresponding element zel hi kan pai ang 7 atangin 1 kan pai chuan 6 10 atangin 2 kan pai chuan 8 15 atangin 3 kan pai chuan 12 22 atanga 4 kan pai chuan 19 lovin 22 atangin 4 kan pai chuan 18 tro 18 khatiang zel khan a square ti aronam te khan boina tur om lo ani khati jong kha tung tuma matrices a kan video kan class siam thei chuni sela clear to 10 in help pui ngai ka bai se a choi sol le lam sol pal te pom mai thei mi ria thiam na nge na hlok pui na ata na in lo man ngai ka bai se ani kalome